thlalak zinga chuan heng theih Khawvela alarber Paul ati theia tudang ni lovin Buzz Aldrin Neil Armstrong le Michael Collins ate thla an lon tum kha ani heti lai hian heng thlalak zongzong ate hian thil pakhat kimlo oma hemi chau ni lo space a thlalak le video zongzong ate po hian arsi hi hmuh tur anong ngai lo ani chuan hi thalon chungchanga conspiracy theory chhan na ani thei mai ngem tun ruma chuan he thil mak tak Khawvel pona arsi kan hmuh theilo na chan chungchang hi kan bi chiang don ani tun lai camera te na tho dan hi umsang kan zakwa somruk pakwa mi te nena an khai kin po hian danglam na alom lova aperture shutter speed ISO le shutter button te baka thil dang ala update lek te chu ve pok ma se thla kan han lak chi hian sensor chunga white color hilutin information zong te thalaka ronin siam chok tur hian once le 0 series angin aronin let ani emo film negative te hian aronin nem kai train thalak siam nan hian in process po mangma se camera tin te tun nai mi ani emo kumsang kan zakwa somruk pakwa mi te po hian aperture shutter speed le ISO mang te hian eng an luta heng khol pathum mang te hian thalak hi athim deuin ani emo ayeng deuh te puin a set thei ani chuan nga tinge space a thalaka te hian engwanga arsi te hi langai mi lo nge ani ta kang le American flag bula Buzz Aldrin ading lai hi hian bi chiang taila tha hian atmosphere omlo wangin nia tanga eng local hi ein sem dar theilova thali chunglang le astronaut su te hi ayeng zual big te imu theang he thlalato Neil Armstrong hian thalaka ayeng zual big lai te hi athlur pinga athim deuh lai lander le vantilang chiang tel tura exposure hi atisang vak ani ro chuan hetiang deuh hian thalak hi alangang hetiang hian thla hi an la don ani ro chuan a en zong exposure hi ran pa ve pe in thalak sang pania lak angai don ti na ania camera hi tripod da angai don bok nen hun hi an nei lo emo aman rolam hi an king tel lo te po ani thei tuna chuan thalak atanga arsi an bo na chan chu kan reta video ale zel atinge an bo kan ti chuan space a thalak pa ngai lak ai hian video camera arsi starlight pinpoint lak fu hi har sa zok astronaut Bruce McCandles hi NASA main maneuvering unit te sa nalo tak thok tu ania nitrogen mang jetpack ha in shuttle pon lama hian na thokin spacewalk anei train McCandles hi he khol mang hian shuttle atanga meter zavela hla a wachuak ma se vandum bak engma hmu tur hi omlo space a arsi eng la fu tur hi chuan camera te hi chu du thu asam tak lova thaleilunga thalak ai khan thimlek zok ma se Bruce le Khawvel te hi he thalak frame ma hian object engber an la ni tho chu wangin object shrim alian emo ate po ni se thalak pumpui en zong exposure hi angonga hei baka space a thalak le video lak te reng hi document da that tur an ni wangin astronaut tele an manrua instrument a te chau hian focus an pe heng zong hian arsi te hi thalak emo video emo a hmu thei an ni lo na chan a sei fia lai hian chan dang pakhat ala astronaut tele civil mi te space a han chho to te reng hian thuin ang che hi an soi vek zela universe zia an thira van theng reng moi zia an soi ain thim cha muk bak mu tur dang amlo thu an soi train entirnan Apollo 11 team 10 thla atang hian arsi an hmu theilo chungchang an soi wang khan bitam tak chuan an ring hlela thla khi an lon tak lo ti in fake moon landing conspiracy theory te po aron pian chua pha hial ani kha thla khi an lon tak ani chuan arsi atanga eng an hmu theilo na chan hi
atmosphere omlo wang hi ani phota mihring na thalak na manga asop to chuan hei hi athaber pol chu ani ima sela soitong khan engma alang tlatlo mun pakhat atangin bus aldrin le Neil Armstrong te pani hian arsi eng an hmuh theih thu an soithunga hemi moonlander limthla zon atang hian a hmuh theih an ti te thlat an soidan chuan helai hmuna hian dingin minute railo te chunglam an en chho hnuwa universe le arsi te chu aranin pho chuak ta ani ome he thili chu hriat thiam harsa ani lova manin lama te po hemi entir na hi chu olsam takin ati thei room thim taka han lutla thim mil tura imit ain siam ram hun han khak phot te ti chuan minute Khawvel aliam ta mo tia I phone I phoranga eng chu imit zona han chun tirla eng ron chuan na hnung lam pin dan te hi a thim vek ti I hre theang hemi zia chu mihring mit hi camera na tho danang hian a thoka object eng ber chau muturin kan mit hi automatic in ain siam ram ti na ani International Space Station a astronaut te chunga po hian he tiang chi hi a thlenga ni mulam Khawvel chunga anom lai hi chuan an mit nau te ti tom turin ISS chunglam eng le Khawvel eng te hi atok emema chu chuan arsi eng te hi muthei lo turin a siam train heti lai hian ni mulo lam Khawvel chunga ISS ve thung hi chuan ISS chunglam eng kalsana observation te katranga an thlir ani chuan van thengreng cosmos moi zia hi an muthei thung chu wangin space a iom na hmun yen na hmun le engi don tam dan zirte in universe hi hmu dan le athla te hi adanglam thei ani chu wangin arsi eng te hi camera ani emo kan mit emo manga lak le en chungchanga hi chuan kan technology le taksalam hi chuan thei chin limit hi aneya maro chu nakin loka space travel te hi mi pa ngai tan chuan ala ul samai the space tourism hi atakati thei ani huna chuan kan chena Khawvel kal hual full orbit hi kan thei tonga awan nei deuh ta chuan cosmos moi zia hi atakin an lam mu theang